zanin chu lom thu soina in bul han tran kan duwa kan channel subscribe tu mi zasari kan kai chode thuak tamaya kan lom ma zaina hian subscriber zong chunga lom thu kan soya tin la subscribe lo kan channel te lo hnuwa kan thon thu te lo ngai thachin zong te chunga khongain min han subscribe sak ula thei phei chuan min han share zel turin kan somin kan han ngen chu ani thon thu lama kal ngal lila zo pui mi kol pasal tha ral to na bung som pani na lalvunga chuan pasal tha lai hang hne na chuan pasal tha shroi chuak to inti don nia ti in thu top asiam ta zabila chuan a han ngai tu wanga tlang zol lama an in chu a han mit thla ta wang mai zo pui khuwa te chuan an khuwa chu an hal ngei don ti achianga chu ti ani zongin anu pui fanau ama rin chana nung ve trok te afapa naw sen buchip taka an nuin na pom mek nui sen lai mel te chu amit thla alang ta war mai atel lovin khonge an kalanga tunge an belta kang afa uber tui ni khirol o chau tele anaw te chu a han mit thla zuta an lal le upa te duwa ma wanga an chung ko zalen na thai bova mai tu te chu a han ngai tu chuan ni thei ngangin na setalo ngoi lok te u tin anaw te chu han mel kwal den dena then khat chu mei thai fa te tlema chung ko hung deuh le khosak nuam deuh fa te an nia an ni chuan an kal chan dik tak an se ve hau lo zo pui lal le upa te u kam ni khat chau han che ka va du em chumi nula mai ro inti tin miti don nia ati chuak ta lol mai zo pui lal le upa te pasal tha te chuan ka hau hian an ina chu ai ma chuan akoi te mita zona mit meng lo lang chuak le makti mel chu mu nom tham atling nia lalvunga chuan hun re lo te ine kan mabak chel khotlai tumna ani zongin I thu chuan in nun a chan khel lawang a han ti muka zabila chuan kanaw te hian engwanga zo pui khuwa hi be nge kan ni re ngan se hau lo zasanga te phubalak tuma riak anin ngai ni a han ti chuan a thui suai te chu an meng phok khel mai han khu deu khakin khatia zasanga te lo hota khan I pasal tha te laka an chet sual thu te an silai te tlan na tur thu an tiam nge po chiang takin an sil nge ya ma se kan lal chuan chung thu chu bengaronga thundu lovin ama zasanga berla hlau om ni nga lo chuan chumi remchang manga chaproa in boilaya kho hal tur le in le lo kang in boi puilaya ron chimi tur cheu atir kan ni ti in har sati fe hian an kal chan chu a han soya midang tong le ma chuan zo puiram hilua khothar sa nan kan lal chuan a it miau sia chu kan ron lan chan dik tak zok chu ani a han ti zet chuan anaw te chu an chek tatlak mai lian phunga chuan chuti chuan min ti vei mo alal na top ni alo thleng ta zunia keima nge ka han thok chuak ngat teang chuti kawa kan sa kuwa karon inval main kalalram nok ati zongin tlangzol khuwa chuan atop ni a hmumolang a han tivin tachak maile tlangzol mitang ten an lal thil tum le rilru an han hrejet chu an lai ananga ngai te zabila chuan lalpa in ruala telve min phal sakro khai keni point ti tur kan ne ikhua a kan loi irem ti lo poin tlang dang lal bel tur kan zong mai tur la ni a han ti chuan midang po chuan an suai tu pa chu an thlop ti lan tirin kalve phal tur chuan an han nge na ngoi te u engtin nge mo kan lam chang in ni ti kan sia dang ni a han ti supa zabila chuan lalpa ke zabila hian ka thu ka zu ka ni zongin kele ka tha te chu kan ral mai tur la ni zasang ate po kan lam an chang nge yang
han ti zata lai hanga chu lo in rolin lalpa nangzong khomhun lo ngak ta la tlang zol zanu fa khual lek han chil tur chuan molveng tlangwal zat kalila atok mai keima nge hin ka han ho ta nge anni po an chung te hum turin min zuyang miang a han ti thop sata lalvunga chuan kal atum viau tak na nga a upa te le pasal tha te chuan an khap dai the swama ti chuan azan azanin tlangwal khoterun tham zet nen chuan zo pui khuwa an chu santa an zinga chuan ral to na le chal hlira po telin tua thangai ro an nu naw no pai chho tran nen an dang kir thei sama to na ero athal chu adara batin thal fang chu anung lama a akzana chuti chung chuan silai apuzar mai boka ataksa input chho tran nen apumruwa alo te chelo kher boka nulatan chuan thlir vong tham zet chuani zabilate me point an thlir vung mai chu chuan ral to na fu ke kim tlang chuan mimit alag zia asil chiang mai ome zabila chuan ma suain kalkhan nai zok le zo pui tlangwal te point an hriat hau lo khan lam chu panin an naw te tlan chesul chu hairual ni heksu mun then khata phe chuan apesel sulmaya zanthim thaeng riai ruai noya langsa taka meicher chit ngam ni hau ma su se an tlan chesul nu chu hairual anilo changel na manga in hun lein meicher nungor mang chuan an kal zela atuk jing leilung alan meu chuan tlang zol le zo pui in rina kor pui kam chu an thleng ani ruak mai chuta chuan eitur an ken ang te chu ein anin no por zunga pasal tra lai hang chuan thang khat tal mut chul ati awangin thingbul rem chang belin athei angin an tluzal ta hloma chaka kola nilu alang de tia chuan pasal tra te chuan an naw te chu kai thovin kal an siam zui le ta ngala nileng an kal le chuan tlang zol kholan theina an kho chu alam tlang chung zola chuan zo pui tlangwal rual chuan thut mun an rem fel der to zabilate ro kudruaka khual lutin zasang le an lam tang tur ang te thu thana che dan tur ruhman tur chuan khuwa an lut ta kha ania anin soi ang chuan an om nge ringin ngaingam takin pasal tra lai hanga te chuan an thla ta kha ania an ti sual em lowang chumo ngai thafe hian khuwa chu an ngak thim te anga zabilate lo kir le chu an ngak zetanga chumi nuwa thung chuan lal in lu chilin lal chung kwa an tingmit photang ti chuan khon bol upavel ther zet mai thang to na chuman zuin hun enge moti chunga tan zasanga chu lala an thut tiranga lian phunga te ro zo puilalin azil zet nuwa alal natlang thut turin dule anda kirle chawanga thang to na ero akir to hau lowang le khwa chu atlai lam tavia wa ni po aliam tran ruai ta tlang zo lal ina thung chuan lal le upate ma a zabilate an pasal tha ho deuh chu an kim viau mai lian phunga chuan kan ruwa manna tlol vek khopa film khurlo pasal thaim ni kalo tir che zasanga omlo po ni se nangi om chuan ngai anuame ti in kalo chuang viau che sin luthum lovin kudruakin in laron ki tada aniale kan tlangwal wala aza thlak khopin an ron chim ho ania eng kan ti zota nge ni le han ti tuna kam khat point zabila chuan a changlo an lalpa chu thinrim eng phiarin ang ku ani ber maya thang to na meu po chi makin athungui bar mai zabila chuan upathang to na chu han mela ama wanga an boina chu ir suak ani hian asitlat nen alai na kher mai tuna hian suak ula tlangwal rual khom ngal ro lalmola ron pung khom ro se tlangau pa nang han khom thoite han tivin tora tlangau pa po achuak chon mai zabilate po pon lama chuakin tlangwal then khat chuan lo om khom towa tlangau thom sia piang an pung khom zela an thanem taviau tia chuan lal le upa te po an chuak ngala
leka puya thu in an hoivul vula zabila point pasal tra zasanga ban ora tuamluk chu hanbek borin lal thu zirin ka aw chuak done lo in ring ro a han ti sapa akal kiang ta ngala lal tuala chuan tlangwal ho chu an ther fura an kim khat omang tia lal chu ding chuakin kan ruam man na ti chu tuna chuan atlol ta sia kan pasal tha de hian eng ruam man na nge in nei le a han ti mol topa tlangwal rual chu an hoi hau hlom maya pasal tha zabila chun mel thupa angai na selo fe hian an phun de mur mura zabila chuan din chu atum mai haulo lal chu lo ding chuak le in kan siat angin kan ram lu mek hi abua zo don ta khothar sata ramthar zuan kan hun don ta chu wangin kan khothar sa tum na ber si puile abe bom chu zo pui ramwal chu ngani awangin anni dar hi kan ti mak mo ani chumi tura thok chuak te chu hlo chamin in lo kirta ania tuna chuan anin ringemo in ring lovemo a thei dan dana chuak tura ke kan pen ngal angai ani tin thu han che dia pasal tra zabila ain thunun man talo lalpa kantana buaina le harsat na siam haulo tu te chunga kutlek ngot mai hi kan tlon pui me wang mo a han ti chuak thaka tlangwal zinga pakhat chuan pasal tra zasanga phubala tura ariak in nga in kan che chuak ania tuna la aki avan dang ta si vele aron ti chuak boka tlang zolal lian phunga chuan achan le wanga ilo buai angai lo ve tlangwal lal thu chu thu to pani a han ti muka chu tlangwal chu angoi mai du ta hau lo ama ayaring ma chuan lalpa kantan zong ni le thakara leng inimeu mai ma se mani nampui te chunga duam na wanga kutlek hi itlangwal te hian kan ril rem zong ani hau lo trazaya in berema kongzon masak omlova kan unaw te chunga kutlek ngot hi kan thei to lovang ahan ti ve ta mak maile chupa chu tu dang nilovin tlangzol wal upa lian simange yani lal chu thin ur luat wanga khu hlok hian alo pen naya nang kha tin wal upa chu akok khur ngot maya thatro ahan ti tuar boka chu vele zasanga chu ding chuakin lalpa in thunun ram ro tin tlangwal wal ho chu ahan khap zui zata akianga zabila chu ading chhozui zata an thubul bal selo ho chuan an wal upa lian sima chu kut thlak tumin an hual man titia chuti rualin tlangwal then khat chuan wal upa chu an din pui thung boka zasanga chuan ringleng long tak hian tlangzol wal rual te u thudik tak in siat phot ma chu chet thosu thudik in siat huna in rilru in la thlak lo fovu ani ero chuan zanina hian tlangzol khuwa hi aralanga keimani le keimani kanin sam nge yang tin o ahan thian khura tuna hian zo pui khuwa te nena kan kar thu boi chungchang hi kasoidona lo ngai thla ula chumi nuwa rilru dang in lapu cheu ani zongin he khuwa hi khuwa anile to ngai hau lawang ahan ti fi afak maya kon bol upa thang to na chuan wai kan pasal thra chu tlangzol lal lemo in ti tama emni ahan ti vin thata zasanga chuan lo ngoi ro heng buaina zong bul hi nangma fanga in tanani hi ahan ti vin tuar maya akut thalam chuan akok vung mai boka upato na po thinrim eng phiarin athutu mak maile pasal tra lai hanga te ngai reng anuam thei ta hau lo mai chuti chen zabilate anin lan thei ta lo chu ril rudik lo pu in an mani beile dan tur an rel ninge yanga in an omna mun chu an chua santa chaklama tang chuan chimlama in herin kot chua kianga chuan an bibo ta dia ka atul thuta che chuak mai thei tur chuan anin ring ran hloma ralto na le chal hlira te chuan pasal tha chu beronin khochung lam chu arukin an panta khochung thomre rui maile borok dai rui mai noya chuan komkar thimlai chu zelin lalmual chuan panta lalmual chuan chunglama thingbuk chu belin lalmual thom chu an ngai thata
chuti lai tak chuan pasal tha za sang a chuan thu alo soi me ka kan siat angin kele mitlem te te chu zo puiram chung si puiruam ngopui chunga tlalutin buaina tokin hei kanun na em chan lo maila kutual le chamin kaum kum khua to don ani hi kanun hlui thalo zong po asetu te in ni e chuti chung chuan mani then omram te ne ka an poi khoi reng in hun ka mang fo mai kha zo pui pasal tha te ka to na tang khan kanun chia zia le nok zia se chung po in siam that na hun min petu zo pui pasal tha te ril ru that na khan min ne kher maya in siam that nge tumin karil ru po ka siam ta ani hi chuti lai me chuan kan silai nge phung thum po min tlan sak du lovin tun hun hi kan thleng ta ani hi heng zonga kan lal her koi tu chu kan upamin le ver thel zet mai upato na hi ani zo pui khua kan ne ka an chunga kut kan lek ani zongin kan lal din mun hi adel thong nge do na chuti lai chu rem chang la kan lal hum lu hi athil tum lian ber ani renga tuna po hian aru kin lamtang engemoza ani hial nia ahan ti tapiap maya upato na chu a trering te nangkha tia kuzung chal khur dot ko kin athan abol triama a khur hlok boka lalpo chuan zasang ithu soi chu ithi le damkar ani ti isime mo ahan ti vin tur maya zasang ala diaw heksu lalpa thudik lo kachak chu kani chuan kalupo intan mai talong tin lal chu ahan mel ko ka lalpa chuan zasang engchunge soitum ahan ti changkhol maya lalpa helaya hian kanin chachu azel don nge dot suya min la pu cheu don ikhon bol thang ton hne na tanga ithil nei zong te hi hain min ringem ni ahan ti khol maya lal chuan min za lo hle mai thitla kini tin ahan thun noka chutia an lal le upatona te in kung kai ruk na zong han soya wang le mani ma an sial luat wanga then omram ne gluyan ni thuan han sia chuan tlangwal ho ril ru chu anakher mai tu ma chu sille ko san ngai lovin an til phewa lal mual chu athol takher mai tlangzol lal lian phunga chuan ama a pasal thra zasang chu mel ngotin nangma wangin ka khuale tuiten min do wangmo he khuwa hi chu asan rang ro ahan ti thot ta zasang la chuan I howin he ilubur doi a vektu I upamin nen hian in kianga kakal zelang in tel lova khuwa chu asan kantum haulo ahan ti chia chuan upato na le lal chu an meng phok kher mai thumum po nei hlei thei lovin tlangzol khuwa chu abuai nuai hi ani bera anthil ti diklo hailan an yawangin lal chuan thu nei na alek ko theider silova athupek zom du tur mel reng an om silo chuan athin lung ati jing kher mai nen amaya thanfim bol tok chung chuan in chung lam apan ta chung thil zong an mu nu chuan ral ton le chal ni ra chuan maktizet hian kot chu alam chu an pan le ta engtia ke han pen zui zel tur nge la an shehau silo pasal thra lai hanga chuan titeu khualu roila lal in ni pan chot mai te ang chuta chuan zabila le zasang ati po mu thein an la om ka ringe ahan ti chuan ral be tur chuak an rin le be seilo ang daya boruak in lumlet le ta si awang chuan zopui tlangwal te chu an thohuai hloma khochunga chuan mi mu lo tur lam thlang zelin lal mual chu an luta lal in chunga chuan ang thom aring kher mai upato na la chu an mani in chunga chuan chachangam hau lo hian a in so mai sia zan han rei deuh se tlangzol khuwa zong kan chua san mulang tinau no chung chuan an thom no an siam rumal mala aruka an ruwa man na nei te apel thil ta ka wang le siat chua a om ta ka wang chuan kutpo tur mai theireng ani ti achianga chu wangin boruak chezok a thlen ma nge ya in sa seng wat chu adu ani ma se atum ang chuan a om the ngu tangem
lal tual zo lan thlen chuan then khat chu mun biru deuh lai chu in an bibo ta a lai hang ale ral to na te za chu ate ho chu lalin chung lu tum chuan an pen chuak ta a lal kai train an chuang kai tu chia chu lal in kong khar chu ron in hongin zasang ale zabilate chu anon chuak vara chutia pon thim thama an han in machon thut chu zabila chuan achem han phor vuta e khai in sumro thop satati ri asia chuan nangni in nimo kamitir tenen engtia in lo lan lo ahan ti supa chulam chunakina in lan le upa hi zan in hian kan suai na langa nangni hian khua chulo op mai to ti pa chuan lalin kong khar chu lai hang chuan han sa thlok maya lal chung ko le an salte ho chu an phuchiang ngang mai tu man ruai mo han chu tum pakhat ma anom hau lova chu chuan ni chin maya an bo ruak chuan lal chu achi aboi le ti atilang o masin enge in dua tu tenge in ni ahan tivin tuara anram ne chu itum zo puiwal kan ninga ye ti pain lai hanga chuan lian phunga chu silai morin ahan norchil roka tlangzol chuasanin zo pui panturin in peirole ikwa hian lamtang reng inei hau lo tuna tang hian ilal na po atop ta zo pui lal vungan adu cheni tin han tram tho zui lo pa lal nu chu ate chuak thot mai boka pon lama chuan tho maron om chaka engthil nge thleng lalpa an han ti vin deuh chaka lai hanga chuan engthil dangma athleng love a han ti dam dapa zabila le zasanga chu chuak ngalin tlangzol tlangwal then khat loin hor tiau te chu an han bek bora an tin zui tamaya an ni chu tlang ngalin lal upa to na te in an pan ngala an ni chu an thuam no te siama an buailai tak alo ni zui boka zasanga chuan khai upaton khatizat bungrok ken angai hau lawang zo puilalin hanzil hlek cheu adu ani om khimo kanlalpa in zuksuai to uati e tin an han man bet zui mola lal in lam chu an pan pui ta ngala zo pui tlangwal rual te chuan tlang au pa chil suakin tlang zol mi pui te chu lal muala chuak khom turin an han au tira tlang zol mi pui te chuan chu zan me khuzamin vandum pol apol dul ruya wanga thaeng dul ruai mai noya chuan lal mual chu an pan ta sunga mi puian kim khatta ang tia chuan lai hanga te chuan tlang zol lal le upamin chu an kai chuakin le ka tlang sang a chuan an han din chu puita a mi pui chu an phun tamur maya lai hanga vek chuan ringleng long tak hian tlang zol mi puite u tin o han thian hroya mi pui phun mur chu an han ngal duk mai then khatin mai cher chi in lal mual chu eng pup maya lai hanga vek chuan zo pui khua chuan kan be se le rin phak hau lovin be kan to ka kan van nei ni alani wang ni mo tun thlengin kan lahim sama chuta zo pui chimi tura thubol kwal tu te chu mana an lu lak sak nge kan du lain tlang zol mi pui mi mil siat hau lova zo pui be tir tu te awangin in khotlang in boy le ti te kan ron muwa chuti ni hau lo se tlang zol khua hi me va pa kan chantir nge yang chuti ngai hau lovin tlang zol khamuan na ti chia then omram te ne gral tuma phiaru tu te chu kan kuta an omta zo puilalin an mela mudu miawa wangin tuna hian kan suai dona tu ma in kong lo dal su him takin an ron kir le nge yang a han tidam dapa tlang zol upa pakhat chuan suai kher lova pumpel dan a om lom ni lal nei lova han om chu kan vaking bai don vimo aron tibawa chupa lam chu hoin lai hanga vek chuan hun re ani hau lowang tuna hian kan chok zui mai dona in lalpa ber a om lo chung chu pasal thra zasanga hian ai lo o mai se lal chung kuero an mun ngaya anom theyanga in lalpa om lo chung chuan pasal thra te ro re na hnuaya in lo kun mai aniang chu ahan ti chuan lian phunga chu ate ta chul mai le zasanga chu kokin nang hian lal ni tumin min phiaru zo kani thitla kini ahan tile biai maya
chu tak chu mi puin an ril ruwa zo na an nei mek chu ani zasang ate ril ru an hre hau silo dam dapin zasang chuan nilove lalpa ke hian mit khap karlik po ilal thut thleng hi lua katum hau lo ma ni pasal thra te thawang hau ngam lo lal khuale tuya chen zui reng hi katum hau lo tuna hian ke ni zongin zo pui tlangwal te hnung zuin zo pui lal vunga kan bel don zunia a han tinem duaya pungkhom ho chuan chu thuan han hresit chu an hoi tang su mai le ama zasang vek chuan nang ang lal mu mal lo upa pakhat du dan maya ro rel le chui upa nge po chu nangma paithak tumtu ilal thut thleng lu atuma phia ru tu ani ti po shelo khopin anei sumin adoi a che ania tuna zong khuwa itlai toy i khuwa le tuiten an pem dar san lai che mulova i om tur hi lom hle tur ni sin i ro rel noya khuang choi ai zongin zo puilal noya me al en athan om zo ke tin le lam ma hoi maka apen chuak ta lai hanga chuan tuna hian kan chuak zui mai dona har satna siam zong in tu ma in chet lo kan due chuti lo zong he khuwa hian thisen aluang e yang a han ti sapa kal asiam zui ngala mi pui chuan kong lo kianin che tho zai reng rel hau lo chuan an thlir zui wang hloma chuti lai chuan lalmual huala inzal phar zo pui tlangwal ti chu an ral thuam fam kim nen lo chuakin pasal thra lai hangate venga mi pui lam vilveng reng chung chuan khuwa an chu santa a hemi zan la hian pasal thra zabilate zasang le an chung khat in som chuang la in tlang zol chu sanin zo puilal bel tur chuan an khuwa an chu san zui ve ta boka boina lian zok tok hau lovin tlang zol khuwa chu an chu santa ani nulam hoi hlek lo chuan zo pui tlangwal ti chuan an kholam an pan mopa an mi khual pem thar tu ti chu a thei anga pe zon kualin anin zang khai ton hloma zasang fapa kam lian chu ral to na te rual vel ania to na te kianga chuan atol kong tluan ani hote ni ni zet an thang nu chuan zo pui khuwa an lut don ta lamkal te tirin an lal te chu an thon loka tlai ni tlak don ruwa ya chuan kot chua chu in chir thlengin an han chol thandaya ral veng te po ron in lanin khuwa chu ven zui nga ya an siat lo wangin khochung an lut ta a lal in chu panding ngarin lal mual le avel chu mei cherin alo eng pup maya mei pui an cheplu bok nen chung lai bor chu a en hian eng ut mai ni lal vungale aupa te ho te chu le kapuya lo thu chuakin tlang zol lal lian phungale upato na po an meng khup lap mai lal vunga chuan kan tlang zol lal ro pui chuan ron troi om thei cheu mo ti in le ka tlang sang ron pan mek lai hang re chu alo aw lunga pem thal tu te ro mola inda in mi pui zinga tangin an lo thlir ve ta thunga lal vunga chuan lian phung sailo lal chung ko ming iti hliau hle mai ka ti mi thil nei it le o lua ta wanga ko then om te ti chiat vek du khopin ilo re the ani mo engtik lai khan nge ipoi kan soya min chimi du na khop ril ru ilo putle a han tinem duaya lian phunga zak lutuk chu ading kun lup maya a hoi chu ngam haulo adu am luata ama nge po aral thum mek chu anisia lal vunga vek chuan upaton engtitia mani lalte paithak tuma phiar runge ini mai chule a han tirum ul maya upaton chuan soitu reng a selova chan ngai na reng selovin noilam abiran maya aril ruwa chuan diglo taka ruwa manna alo siam ruk zong te chu amitha an lo lang zut boka zo pui khuwa chu an haldar nge yanga chu milo ho an hlim sar hulai chu chuin an lal chu tu marin hlel hau lo tura da that kha an tum lian bel chu ania ama thak tu tur fapa ani miao lo wangin aya lalna chil tu chu an han thlang nge yanga upatam zok amin to miao wangin tlang zo lal chu ani to mai don sia ma se arwa man na zong chu
tun din muna chuan omze nei lo ani tamai sia he mun atang hian damin akil leangem ti la hriat ani hau silo khati zong kha tun tumatana zo pui mikol pasal tha ral to na bung som pahni na kan chiar the ti chu alo ni le ta in zawa in mutui mang tra vek ule